Zizi fas vung som pakua na chulkar khachuang lai pola chu Jerusalem a to na in Lucas chuan man theina huna nei theilo reng renga a man mo lo hle boka ti swal a hlau hle ani pola poisaron ken tela Jerusalem ring tu te tram tran puina atana tholom aron khun an ti boxi pola chuan a soi mai lovin hun sang ring tu te ne na lekha athon fawa chu chuan Christian te ati het sau maya biak in then khata chuan pola le khathon te an chiar chok thin ti a hre chutiang pana sa man tur chuan film khur hle angai ti a hai bik lo pola chuan an Christian dan enge muni ti fel tur aneya ati fel khat ta bok ti a hria ani tempula pola kal tur thu a hreta a esiara matangin zuda te chu a beru a athurwal pui dang te in pe at tura shilin temple lama chuan Lucas chu akalta a hemi pola amanga em chu tu hi a hmel malian ber ani a ama nge chuan in chhir top nei lo turin alo tha tir vele boxi nen phubalak chau adam chan ani to si a Lucas chuan biak in chu apanding nala mi po an tam kher maya an zinuai maya pola phusavel chu mi puin an mudu hle ani thogle khata Lucas chu a au thuta u nau te u Israel mi te u mi puiro u hemi hian sorek kalperin zentel mi a hruai lut mun thiang hlima ti bol hlo dan bo chetu ani man ro u ati a pola chu akok wa maya liuka sathurwal puite chu an ron tle huka pola chu an mana an hnuk ta dor maya thangal mai du to kan oma ma se mun thiang hlim hnai biak in hung chunga chuan ni em lo se an tia wang an hnuk chuaka kongkhar pui po an nam khar nga la zuda pui thiam te chuan pona deng hlum nga lang an ti maya an boi ta noi maya chu sipairal veng khan alo mu vata an ho tu pa Claudia Lucia ashila ani chu asipai te ne na ron thok thlawata chu ti lai chuan pola chu an ching pharlo plop maya lunga den hlum tum po ni te reng ma se midang tan kut pal tor tel a hlom tlatani sipai local an hmu chuan an tril hak haka sipai ho tu chuan pola chu a sipai te khai dia tin a hin tira tunge an sui saka chu ti in a zota mi pui chu om ze hriat theiloin an au loya Lucas chuan rom sarkar phiar tu ani ati vak vaka ma se chu mi pui thom na sa awang chuan sipai ho tu po in a hre phak lo ti ngai na a hriat lo awangin sipai te chu kul lama hruai turin thu apita a sipai te po hlau thei to lo khopin zuda ho chu an thinrima pola chu an zuya an thei angin an khoya hrui pui tianga lo hol nok to kanom bok an khoina sajan hlawa wangin sipai te chuan pola chu an choi kang tangota Antonia school an pan puilai te chuan ti hlum ngal ro u an ti supa kul kailon an lon chho lai chuan pola chuan sipai ho tu hne na chuan I hne na thu engemaw han soi lop thei kawadu em ati a sipai ho tu chu a phudeu zoka grik tonga a be mai chuma ka ti hle a grik tong I hria elo ai kupta thaler mitam tak hel hruai tu kha ini emo ka ti mai sin ati a pola chuan kilikia rama tarsa khua ami kani e zutami kani e kapiana khua chu na mai lo takani asin khonga in heng mi te hne na hian thu min soitir te ati a sipai ho tu po chuan arem ti ve ngal thlapa pola chuan hebrai tongin unau te u pa te u tuna hian in hne na ka thiam thu ka soi ve don ani hi ngai tharo ule ati a hebrai tong an mani tong nge ya thu a soi awang chuan mi pui chu an re duk maya zudami kani a kilikia ramatarsa khua apiang kani he Jerusalem khua ange hian zertir tu kamaliela ke bula zirin ka seiliana in shenwal mai thei anti a Lucas chuan a hrichiang hle mei Lucas chuan mi pui zong a min thei mai a ringa a hlau hle a thui hruai te chu a kan lor dan dana pola vek chuan min thla tu te dan omze nei kher mei tak zir kani in voina dan thu le sa kho thu in tran ang bok hian ke po in ka trana na po ka thok ve hle ani ka thanem ngai na awangin mitam tak tan ina ka khunga ti hlum hial po kan nei sin chu thu chu adik zia in hria du chuan pui thiam lal ber le upa te po a hretu an ni ka tingam lekha te po ka hmu a damaska khua a kala chuta om te chu an zawaya phuar chunga Jerusalem a hruai tura thu pek na pek kani bokha damaska kholam pan chuan ka kal ta nge ya
sofa khun lai velin thok le khata wana tanga eng lo kalin min chunta a chakna thasui reng ka nei theilowa leya ka ti thlor maya sol enga tinge min ti du da reng mai le o hian aron ti a kei chuan lalpa tunge ini ka va hrelo chewe ka ka ti du da che em ni ka ti a o vek chuan I hmu sit em Nazareth Isua I ti du da mek zela hi ka ni asin aron ti ta a chutia ka thluk ring lai chuan ka thian te chu an tlu ve lova eng chu an hu ve na in ori an hremi lo ka thinlung chu in nam le thoka dum chu varin a tuam fela lalpa enge ka ti ta kang le ka ti a o vek chuan thola damaska khwa hankal ro iti tur le dan tur chu ka ruat lok vek to alom ka thukeng tu I hmu ang ati a ka thowa ka mitalo del der maya ka thian te chuan min kaya damaska khwa chuan kan lut ta ani pola thosoi chu mi pui chuan an ngai thla hle maya Claudius po in angai thave kura a omzia pakhat ma ashelo mi pui beng do thup mai chu amel kwal shuk shuka Lucas chuan rotna thar neya mi pui zinga chuan a ho te chu a beru sur reng boka pola chuan thok alak nu chuan a soi zum le a tin pathian ngai sakmi anania lo kala kanau sol imit lo waro se ati a kamit chuan khuwa a hmu thei chop chil hnala anania vek chuan min thla tu pathian chatuan pathian chuan thu tak hret tu le ama hmu tu arwat lok diam to che ani I hmu le hriat te mitin nam tin hne na puang turin adu che ani om mai thei ini love thola ama mingin baptisma changphot ro isual te itlen fa yanga yani ati a asoi ang tak chuan ka ti ta a chuta ta chu danglamin ka ho a Jerusalem a hian pathian pola a inaka omlain min ron pol le a Jerusalem hi chua san thuai ro heta hi chuan ka chungchang thu isoi hi an ngai thlatui love ti in mi ron bia a ke chuan lalpa I hminga mi kamana ka ti hlumrem ti na anlak po mitinin an hre si a katan wa chua a har don sin ka thu an ngai thlatui lawang ka ti a ani chuan heta tanga hmun hlataka ka ti rang che zentel te hne na ka tir jok don che ani min ti a ati a tho a han la le a angoi chung re lai tak hun reilo te chu chu in Lucas chuan khatiang mihring khanung reng tla ka ni lo ti boral ro u ring takin aron ti ngeka a ho te chuan an lo zom fata mi puyan ti sa hok ta hle a vaivut te an van vora then kha chuan an thom hnu hak lai an korfual te an hlipa an thin rim zia ti lan nan an vora sipai ho tu chuan boina na sazo ka chhuwa hlawin pola chu kulbing chunga chuan an hnu lui tirta a an hnu lu lui tirta a pola chuan ataksa hun sang sanga an khoina che chuna ti hle a che ta ti har dewa lalpa I hminga wanga ka torna himal somro kalome ati sep sepa ti chuan pola chu savun hruin an phuara vuak turin an song bola an vuak ma chuan pola chuan ama vuak tum tu sipai hne na chuan thiam lo chan tir to hnu ti leilo rommi in votheim ni atita a Claudius chuan chu thu a hriat vele chuan an ho tu ber avashila hemi pola hi rommi alo ni reng alom muli kan chei bol dana hian film khurangai hle ang ati a sipailal ber chu a phuzok nge a ama nge chu pola hne na akalta a rommi ini emni min hrilvat mai ro ati a pola chuan ni e ati maya ke chuan rommi kani theinan tangkatam takkasenga ka inle sin sipailal chuan ati a pola chuan ke chu rommi ni sa reng tura piang kani ka thla tu te atanga rommi ni na nei kani e ati a sipailal ber chuan aza hmel hle meya ama soi sak tum tu te po chuan an kian san thuaya rommi ani awang chuan an za a an lo phuarta po chu anin thiam lo hle ani chu mi zan chuan pola chuan alalpa pol na hun that alalpa pol na hun thatak ani thei pha ta zoka bungsom ni na atuka chuan Claudius chuan pola chu hun thiang hnim pona aron hruai dona an hek na thu te fin fia adu don ti soi turin mi atira Lucas te thian ho chuan chu mi hun thlen ma chuan thapui tho an tum hle maya a hun thlen ma chuan a thui hruai milok deuh pali chu aina a kom fala anung chunga Jerusalem polan a chua san le vai chuan a poidan tur te a hrila pola chu sipai hovin an ron chhom pheimal nal nala thlir tu te zinga chuan
zefa po atela puitling dang ro rel na a tel ve tur lo tan chuan hnai fak chi ani si lova anu le par hne na hril chhon tur thu engemaw tal hriat adu ani ro rel na hma chuan Claudius ngei chu akal ve a pawnga taka pawla chu an hnai sak hlau ani puithiam lalber anania diklo thin ziala a hre reng si a pawla chu rom sarkar laka hel tak tak ani chuan rom mi po ni se hramtur ani tho tho don ani ro rel an tan chuan pawla chu thu soi turin an han ko phota u nau te u vo in ni thleng hian pathian mitmu athil thalam ni akashiat te kalati zel ani anti phota puithiam lalber anania chuan alo ngei em maya pawla pula dinga hne na chuan aka kha hanben sakngot mai te ati bul maka pawla chu alo diau du bik I kholo maya anania chu kokin nang thlan lung hnoi war pa pathianin aben zok ngal lo che in dan angaro rel tura thu khan dan lo angin kaka beng turin thu I pe veimo ati takha kha maya akyang hnaya mi te chuan puithiam lalber po za lovin I haw ngam veimo an lo ti a pawla chuan hmusit zetin anania chu aina unau te u puithiam lalber ani ti kalo hre ho lo ani ichi puite ho tu chunga thu thalo soisu ti ziak ani tak khamole anti elvele ngata pawla chu a hoi zau dewa chuta omte chu a then sadukai te a then farisai te anni ti a heta a unau te u farisai kani hi farisai fapa po kani bok mithi thole I suala ka kan be seina chungchang thuwa chhuwa chalin ka omani hi antile ngata soitur tok chin a hailo hle mithi thole na ring farisai tele thole na reng a omlo ti pol sadukai te chu ro rel na chuan an king ani tabera anin hnial buai ta noi maya farisai then khat chuan pol chu an trana an soi puima ma zoka farisai te bok ma ni se liuka chuan pawla chu atran haulo boina danga chaw chhuat thiam zia a hriat chuan a thin rim em ringot ani sipai ho tu chuan an boina chu hmu in pawla tan po thil thalo a thleng thei ti a hria a arangin pawla chu kulbinga a hruai chho tir tadaya heta an ro rel tumdan hi a fel ngai don lo ti liuka chuan a hre chiang ta a pawla chu an chhuah mai a ringa chu wangin amarem ruat ang thlapathil ti a thlang ta zoka atu ka tanga be pui an thlak dan tur te a ho te a rel pui ta zoka an phia ruk na thu zefan anu le pa a hril chuan ti dan tur an dap vat fata zefa bok chu tangkai berdona an hriat awangin atu ka pawl lava hril tur chuan an ruat ta ani